Nikua Vawkhniak zawn thla kum sanghnih leh 26 ningani a ni a, viewers leh subscriber zawng zawng te chibai kan buk cheu a, tun hun hi Isua nen hmang turin kan sawm leh vek cheu a ni e. Tunah hian chawhma dar 11 a ni a, ruah sur duh em em mai a, thawh leh ni atang khan la sur char char a, in awmna lamah te pawh nih ve ka ring deuh a, hei ti hianin khawchhe hnuaiah an chhuak leh a ni a, tichuan hei tuna kan awmna hi kawng laih thar bawk panna kawng kha a ni a, hei kawng laihna leivung kha tawlh thla a thlang lamah khuan khu maw thlang khu lo a ni a, umm hei kan hmuh ang hian hei thlang hi Pima Hriati te leipui kha a ni a, tichuan kawng laihna vung kha ti hian a tawlh thla ta a, he lampang hi chu a awm vak lo nge aniang a, engmah lak tlak awm tawh lo a ni maw? Sur duh bawk a, eee kawng pawh nal khu lai khuanin kikawnah khuanin scooty pawh ka dah a, midang ho pawn an dah thap mai. Tichuan hei kha tawkin lei hi a tla awm a, pickup erawh chu nimin lamah te khanin riak lut lo thei si lo va, hei ti hian kei pawh nihliap nen khi tho tuk maw an bei a nia, khi khing lai te khi nimin khanin riak lut tur ho khan ruah sur hnuaiah pickup nen aw heng lai te hian hai chho nasa mai a maw ral atangin mautuai kan khawrh a kan va hmu a. Umm mahse hei ah pick up vel leh two wheeler chu tlan theih tho a mahse two wheeler pawh a nal em em mai a han ken chi zia zang pawh a ni lo e umm hei helaiah hianin a si lo to nasa mai a pi hma hriat te leipuiah hian khut lai khu khu a to thla vek a nih khu a tawih hman ang tih va hlauhawm em aw. Hei a la te deuh hlek a mahse khutah to thla vek a ni. Helaiah hian fanghma kawngah hei an lo chhawp ruih mai a a neihtute an awm lo a ni. Lo ei sak dan vang ni chu aw Uma nuna te ta a ni mai thei a nge nu Mami te zawk. Umm hei helaiah hianin Freddy a te Hruaia te Peka te ho Mautuai khawrh enga aw ropui tlangval taima enga tukin tukin zinga i rawn kal a i rawn sawi pawr ve nia Freddy te Mautuai kan khawrh dawn tia Hruaia rawn phur ve lutuk tikhan khawi lamah hian kal leh dawn a khutah a pa hian a tel huan mawng khang khang lai kha a lian thin alawm tah khan zu kal ro. A lian lutuk tah han mautuai a hla ngei nem. Chawhma dar 11 leh minute 41 a ni a, tichuan hetah nu mami te loah ka kal thla a, ani pawh hei lo feh a, hmarcha ka phun sawn e tia phunna ni khua lutuk a tia hei eh tichuanin ka kal hnuhnun ber leh vawiin kan kan kal leh chuan an buh lo tha tawh khawp mai a, saw vang hnaih lampang phei chu a hring dum nghulh mai a, tha tawh khawp mai a tin an lo pawh fai nuam em em mai a. Umm nula taima kan tih kha khu vawiin chu rain coat nen lo bei urh sun khawp. I kalpui zo meuh na nge? A mahse a hliah tha nge nge ang chu cover hneh nge nge ang chu ruah chu. Khang ho kha eng hmarcha maw hmarcha pui nge? E hmarcha pui leh pui lo te phun sawn a sumdawng hmarcha mi a then. E. Vaimim hi a va tam reuh ve in lo ah hian hei an nei ve nual aw umm i pe ve leh dawn ami. Tunge pek? Eh, Daremi maw? Daremi hi e phakar lutuk pe pe su, he nu hi e phakar lutuk pek tlak a ni lo. Bawihnawn Remi hi thlai pek chi a ni lo. Phakar nakinah tikhan e hlep tam thei ang ber turin a ti leng a maw, na ama hlep pek tlak a ni lo he nu hi. Chuan chu hnuah ruat eh khual tha chuan ka thlo ang. Eh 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 nih chu. Chu lam maw? Umm. Tlai vel chu mahni a kan mahni a kan tho tawh a. Eh. Hei in lo a lo tha tawh hle mai sawi ang khan buh vel te pawh hi maw a hring dum nghulh tak tak saw vau hnaih phei chu a san pawh an sang hlawm saw lam saw nakuma piah leh chiah saw nei leh ula sawtiang ang hlir saw ni leng a. In kalna rei tawh em? Rei ve tawh tho. Engin nge in kal? U Patea nen chuan. E in phur thla a. E e chuan pick up in a kal a. E kei pawh bawk ah ka kal ang ka ti a mahse week te te kha ka inpeih hman lo a rawn kal kha chuan bawk lamah pick up in an nui then phei teng kan ti deuh a nia vawiin chu. Mahse hei lo awm a zia phian e. Thlama lo ka rawh thingpui kan en dawn nia. Ka hre lo le. Ka chhuk rawh. Dahthli lawkin. Vaccine tam lutuk. Ka lo kal hmasa khan tiang em em a vaimi ma tam pawh kha ka lo hre chih lo ania. Lo kal loh na rei leh vek tawh a. Rei ve leh tawh e. Purun pawh khu lo la eng tha hle mawi phian. Mahse khu a en a eng a en a eng belh vak lo a nih khu a hnuai lam khu. Raincoat hak hi lian lutuk a a fual lutuk a a hnuk duah duah mai a mau mau in a chang leh lo kai a kha a hnuai lampang phei chu a thler tak tak mahse cover hneh nge nge ang chu ah. Nun khaw lo te pawh khu Faimi an ngah riau mai ni pawh khu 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 lai te khu ding khup mai a maw an ngah dawn tlat Faimi hen ni pawh hi e khu ta mi chu tlang mapui te zawk a thlang khu leh si a aw saw uma nun te chu piah zawk saw ka hriat sual e e ka lai lo biru ka ngawi reng ei lo Khawngaih pa eh thla lak sak tei duh em khu lai khuan pi zam te i lo tawm a ngawi rengin thingtlang ah chuan khawchhia te hi a awm mai mai theih lo a ni fe a ngai thin a maw buai thlak khawp mai hei A buai thlak a nia, vawiin chu sur em mai a tih theih loh tih hian kal ngai a, ram riak tur te pawh ni minah pick up ah maw vawiina vawiinah pawh ni tho a ram riak tur ho pick up in u biak te pick up khanin an kal a, an kal kan kawt an rawn pel chiah tih khan ruah kha sur nghal bian bian mai a, an khawngaih thlak khawp mai Ruthi pawh riak dawn lo Alexa nen riak dawn a rawn tih kha. A rawn pawr ve em em a, ruin a nan nghal char char a, sawi zo chiah a. Ei ruah sur duh lutuk a hrehawm tak bakah thlai rah chhiat a awl lutuk tawlh a awl. Umm tun angah hianin a nia lawm i a nal a maw tum loh deuh deuhin thlai kan rap chhia a, a ui awm ang reng a mahse ui hlei theih pawh a ni bawk si lo a maw hna tul bawk sia buaithlak khawp mai. I hawn tho nghal mai dawn tihna a mi? Ka tho dawn. E. I inlo leh phut dawn maw ka lo tia thlai. E e e fel teuh teuh ania. A hrim hrim a kurban tlawn hi halo mi vawiinah e ruah sur vang khan raincoat aw mahse thosi hi a awm lo phian zawk a tun angah chuan ruah sur hian a sur loh rei erawh chuanin nakinah chuanin thosi leh vai hmite chawhnu lamah rawn pung khawm dawn a ni. Fel khawp mai nu mami hi comment section ah te hmeichhia chuan hmeltha ka tih ber te an rawn tiu umm ka hrilh a hei comment section ami kha a lo lawm khawp mai a ka van phu lo e ti chung si khan lawm em em mai a lawm awm khawp mai kha tiang khan in rawn fak ve liam liam kha kan lawm khawp mai e chuanin ih nu mami kha a thingpui inna tur pek ka duh nia rawn ti te pawh an awm a umm khang te kha e rawn pe ro rawn pe ro pek thei reng a ni umm tam lu a awm lo a ni a duh tan chuanin a nge a ni ang a tam lutuk hei thil hrang hrang pek thei a ni duh tan pek vek theih fel em em mai a ni nu mami kan sawi anga mahni khan ka sawi ang ka tia ka sawi theih nghilh tlat mai a. TKP ropui unit ah hian treasurer ni lai a ni a, Pawmi kha finance a nia, Pawmtei kha a ni hi treasurer a ni a, YMA ah te pawh executive committee member a ni a, tiang ang khanin he kan khua kan khua ropui ah chuanin kan tangkaipui em em nula kan tangkaipui ber te zinga mi a ni ve reuh a, hei kan chhuang ve reuh khawp a nia, chuvang chu nia hetia kan han tih lan ve hram hram thin ni. A pa hi kan kohhran upa upa Muantea Muantea pawh a ni lo Muangtea a ni a pa hi upa Muangtea muang em em mai a ni pa hi maw tichuan a u Hruaite hi tunah hian khawi ang nge awm kha numa lung lungleiah tawh engin nge awm kha IPRO in lungleiah a awm a lunglei lamah khanin lunglei lam atanga rawn en lo en tute in awm chuanin Pu Hruaitea in lo hre mai thei a, umm chhuan awm teh mai nia aw. Tlangval eh tlangval te ka tih Pu Hruaitea nia a tlangval lai kha kan a la rei lo a tlangval tih hi awl ve reuh riau a ah fiamthu duh chi nia U Hruaitea pawh kha ni ho chhungkua hi fiamthu duh em em mai a maw. Hetia en ang hi lo nia nu Mami kha a nui mawh te in tia a tiu lo a ni aw ti hian a zia thup mai mai nih hi. Nui bal thei a nia a zia thup rih mai mai nih hi. Hetah hian hei Uma nunte nupa ni pawn lo thlo mek a hnuh hram an thlo a hei thla in la dawn em? Chawhnu lamah maw? E e nimin ah a e nih chu vawiin ah a bang umm. Tun anga hlo thlawh te hi hrehawm ve em em mai a maw chiu siah hrehawm ve dun hi hlo thlawh hi chawhnu lamah phei chuan sur loh zel phei chuanin vaimite leh thosi a rawn pung khawm anga maw. Sawi ang deuh kha ania thlai lah ni se rah chhiat awl em em mai a maw umm rap awn bawih bawih zel mai helai pawh hian in bawrhsai ve pakhat chu a rawn rap awn bawih mai. Zia lo thin khawp mai. Numa mite zo purun hi hei a eng nasa ang reng khawp mai a. Mahse hei hi a tam chu ni chiah loin ka hria. Zo purun ho hi a hnah chung lam ho hi eng ve duh hrim hrim niin ka hria. Sawtah thleng sawn zo purun hmun a ni a maw? A tak hmel hlawm khawp mai. Engtin mai awm zel dawn ti khan chawhnuai thlo leng a, chuan tunah hian Ka chhuk anga bai te ka siam ang. Eh, hang i lo so anga. Um, a tha e, tha e. So bai tui veng maw? Kawng ur hlawm ange mai an te hi tiang hi awm ve thei nia aw. Khung dawn lo rap thlak. Numa mi tel loah thlamah hianin thingpui ka in zawk ang a tichuanin ka inzuah hemi mual leh lam chiah hi a zi te awmna kha a ni a bai bing hmun kha maw tah chuan ka kal dawn umm numa mi te hi thingpui fel leh bawnghnute kan present leh nge kha le lawm em khawi le chibai le umm helam zawng hian aw tikhan tui takin kan nei tawh lo a ai hei chini hi e bawnghnute maw a chini in a daih ngang lo tihna a ni maw bawnghnute a hneh lo a kha kha i pawlh belh dawn nia tunah chuanin bawnghnute leh chini pawlh lova ei hi a tui tawh lo a entir chuvang chuanin bawnghnute hi sem tel nge nge ngai thin a nia pawh hianin ka kalna ho ah chuanin ka pe dawn a ni a ni kan thil pek hi a bei tham ang reng khawp a a ai tha te pawh han pek hi chu ka duh khawp mai a mahse tiang bak hi kan ti thei si lo a maw. Duhthusam ah te chuan an kal vel na tur two wheeler emaw car emaw pickup emaw te hi han pek thei hi chu ka chak ang reng khawp mai a mahse tun kan dinhmun ah hi chuan harsa a ni. Chhun dar 12 leh minute 23 a ni a, pawh ni sela hei numa min thingpui sen hang min siam a kan in ang a tichuan kan inzawh ah hian umm mual lehlamah ka phei ang a. Umm bai bing hmun ka va tlawh leh dawn a ni a zite pawn fe a ka va kal zuai ang an ni pawh eh zuai ang tih la ka awm rei deuh tawh maithei a ka hre lo le. Ruah rawn sur leh tep tawh hei. A rawn hnim leh tawh khawp mai ti leh khuih khuih tawh mai a umm thingpui kan in zo chiah tichuan hei numa mi pawn hang so tur mai an sik mek a umm pi zam te pawh eng nge ni a inchhir nge nge a ya a tih chu mai an hi tui ber mai. Comment section a ka lawm em em chu mai an ring ho hian lo hmel tha ni in tih kha ka lawm eh ani lo mai an ring an ti lo mai an tlan an ti mi mai an tlan hin lo hmel tha ni in tih ka lawm em. Umm hang so ve dawn a nu mami pawh tui em ang chu maw. Tui dawn lutuk. Bai tui viau ang. Engpawh ni sela mual leh lamah tihian Baibing hmunpui lamah pheisan dawn a ni. Umm chau em? Chau lo ve. Hei sepa pu pawh thlamah lo chawl mek a e fanghma pawh ni pawh hei lo thar hnem tawh hle mai awm ve ruih tawh mai e tha e vawiin chu thlai chauh a ni maw inhlak dawn e khaw baibing te pawh a nih kha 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 ring thar baibing e saw la tam lo nanga saw awm nual tawh mai mahse hralh dawn chuan. Za li nga vel man daih chu ni tawh lo maw? Tuia baibing hi hralh hi nuam em em mai ni maw? Eng pawh ka kal khu lamah khan zu kal leng e. Baibing hmunpui ka thleng leh chiah a, tichuanin mahni kar hmasa khanin an sam a hei, he lampang hi chu an sam fai tawh a, he lampang hi An la sam leh lova hei umm eee ve nuam tawng chu aw samna lampang chu maw an mahni hi khawi lai ang hian awm aw thlam an awm nge aniang a chuan lo fak mek nge aniang engpawh ni se thlam ka thleng phei phawt ang eee khai lo inphur nasa bur bur hle mai biak te ho hi a enge Vaimim ve ve maw? Eee va ngah in pahnih min kal. Ah. E e e e in rawn let leh dawn em? E aw. Awle. Aw baibing hi hei a tawih te awm a tawh a. Engvang nge pawh ka hrethiam chiah lo e a. Ruah sur tam vang te pawh a niang chu. Khitah mual maw helai mual zawng zawng hi chu baibing vek a nih hi. Umm a hei thlam ka thleng phei dawn a pisang hi pawh lo in lawt sang leh tawh eng nge a va thui ve e lawt sang ang reng khawp mai a chungah ipte pui an chhuang leh bawk a maw maw ai ngai lo eng zat nge in ve tawh maw ipte pui khat maw e chuan chawhnu lamah in ve leh dawn nge e kawng thlang ho kha maw e e e in lo la sam zo lo ni maw khi lehlam pang saw lampang kha maw aw nia ka rawn hmu maw thla ka rawn la kha kha sam vangin maw tawih e a nih chu a nih chu. Ka rawn thla te ka rawn la lawm. A phone lo lawm thei a nia. Tichuan heng ho hi fanghma a ni a, baibing hi iptepui khat an veh tawh a, umm an la veh leh dawn a, kha a zin a sawi a, a zi khan a sawi a kha kan sam vang a nia tawih nasa lutuk an tia thla te pawh kan lak kha. E heng ho heng ho hi ring thar bai bing maw e nih hi hei helai mi hi ring thar bai bing an lo ni tawh e ring thar an nei dawn bawk si chula an nei bawk si si hlir si hlir a ni e chawhnu dar khat leh minute 11 a ni a hei ruah chu rawn sur leh ta buaithlak hle mai vawiin hi ni thumna khawchhiat khua chen ni thumna a ni ta a vawkhniak zawn thla. A rawn inher chhuak tan a ni. Umm hei vau te unau pawh an rawn thleng ta ve leh chiah a tichuan nge Becky lo nuih eng pawh ni sela a neitu a neitu pa zawk hi kan pres kan khiu riu ang e kha vala bawnghnute leh thingpui fe aw kha ka lo present ang che u aw aw e tikhan. Ka lo present ang che u. Tichuanin Aw ka sum neih te hi chuan daih sela chuanin e in kalna tur lir thei ang te pawh hi pek pek cheu ka duh lutuk. Mahnia chini min pe tawh a hei vawiin a bawng hnute nen vaimim kan lo present ve ang che. E ka va lawm dawn ve aw e ka lawm e ka lawm e aw kha le a zi e kha Becky kha rawn dawng rawh kha kha rawn dawng rawh nangman i va han hring thei tak e aw kha le a zi aw aw bawng hnute le thingpui fe aw aw e kha aia tha kha chu e ka ti thei ngang rih lo a ni tikhanin lawm tak khan lo dawng phawt ula chu ka tih chu ka neih hi chuanin han tlin sela chuanin e scooty emaw tiang te hi e present chu ka duh lutuk ringawt. Ka neih hian a tlin ngang si lo a ni e. Ma zil pum khat a mai leh ei zo vek. Biakin maw? Ei u in maw? A a awm ve alawm a. Aw. A tha lo lo ei tir hmiah hmiah rawh. Nge an ka sa mi kha kha i lak kha e. An ka sa ruah hi tla reng mai a aw. Ruah sur hnuaiah pawh hna a thulh hleih theih si lova khi a zi pawh berul a veh mek a umm aw a piah chiah hi baibing hmun kha a ni maw umm tul thin khawp mai ruah sur hnuaiah pawh ti hian. Aw thlai zawng miah miah mai a, a thlo a thlo in an thlo miah miah bawk a, tiang te kha a ni e. Umm hang so dawn a hei biakin mai an hik mek a, an ni hi naktuk ah Aizawl lamah haw thla dawn a thlai hawn tur te ti hian an rawn vawiin chun la a, umm thlam ah umm mai an sih thar bai ei kha chak bawk sia maw an tum lo zet a mahse hei an sih sak hram a nih hi a ngen in a ngen lawm lawm a aw ram kal chak lo a feh chak chhan kha a ni ve bawk sia mahse feh ni hian khua chhia e tiang chu a chhang chhiat thlak e a kawi nuai mai a maw. A hrehawm em em mai ni. Hei thlam chhuat te pawh hi a berh luai mai ni loh theih si lo a maw. Umm hei Zopurun hi tak tha sin aw. Hei a bul hi maw tak tha khawp mai tui dawn. Umm tiang ang i rawn lei fuh chuanin van nei khawp ang aw. Naktukah hian Becky hianin serchhip lamah zuar dawn a ni thlai hi. Kar tawp lamah hian Ningani hianin Serchhip lamah a zir tawpah an kalpui a, inrinni an lo haw leh thin a, Serchhip lam lo entute in awm chuanin hei an thlai ngei mai hi lei han tum ula in inchhir lo vang chu chu ni mai. Vala pawh second trip a rawn thleng chho chiah a, a rawn inphur bawr leh khawp mai a, tichuan hei Mim ban hi min pe dawn a khu hei hetah hi ka dah ka lawm hle mai an zarah mim ban te an ei ve leh dawn a nih hi ka lawm hle mai teh reng mai a ai tam lo thar thur thur rawh se tiin duhsakna khan hlan ange kawm 13 e tam lutuk tam lutuk e 15 zawk a nih chu e. A va han lawmawm thin em? An van nei thin a nia, kan phu lo a ni maw? Dik tak sawi chuan heng te hi a lawm hle mai. A lian khawp mai china kan sawi ang khanin ring thar baibing chu an lian bik zopurun pawh tak tha sin aw ka baibing kha lawk hei ring thar baibing a nih hi ring thar baibing chu lian khawp mai an ni baibing hi chu hmin thei lo tih ang chi kha a awm ve lo kan ei tawh chinah pawh hianin a hmin duh em em mai a maw baibingah hian hmin thei lo ruh reng mai hi a awm thin a mahse ni baibing hi chu khatiang kha a awm ve lo a ni hei A tui dawn asin a rim pawh umm tikhian in hre thei em a rim. Chawhnu dar hnih leh minute 27 a ni a, tichuan a zite lo atangin hei thlai bag thum hi kan phur chho a, ka pakhat hi ka phur chho ve a kan pui a, tichuanin aw pick up an load tir dawn a, saw lai sawnin tu pick up ber nge Pu Marina nge Lo biak te ber tu ber nge ka hre lo an rawn tlan a chu chu an load tir dawn a hei an lo nghak ang e. Aw helai hian pickup hmasa zawk a rawn thleng a hei hi Bungtlang lam atanga an hire Zabawk lamin an hire an ti a hei en rawn khat tha hle mai aw nangmah ni ka counter thi aw e khai Zabawk lam an ni saw hetah hian Pipuite nupa. A rawn inphur bawk a, nge in riak nge thla in la ringawt riak maw aw he nih chu umm hetah hian pu enga rawn tlan haw ve leh a i riak nge e e nih chu a awle awle hetah hian rinte te nufa. A rawn inphur phei ve leh a, inriak a mi? E e e e thlai la. Ale. E e awle. Hetah hian Lalruala te nupa maw? Aw, thlai maw in va lak? Awle. Pu Marina pick up a rawn thleng ve leh chiah a umm an ni pawh hei a rawn in load full ang reng khawp mai a mihring nen thlai nen hei aw eee aw eee e ek ehe umm a zi te thlai. Load chiah a hang te kha ka rawn phurh chho a nih kha hei an rawn khat khawp mai an ni pawh hi thlai nen mihring nen maw a rawn khat tha khawp mai kha e raincoat pawh i nei tha pawnfen pawnfen a ang riau pawnfen nena inchhawm pawnfen nena inkawp a ni maw aw sang sang a chuan mau bula kan inchhih hlim ai chu ka tan mai lo hetah hian a ti a tan a a nih kha a inhmeh riau mai ah kha miss velah interview dawnah hak chi ang pawnfen nena ni nghal a zir riau. E e e a tha e a khai aw e e in hah thin a kha kha chu in phu ve lawm le a nih chu nih chu aw aw a lawm awm e chini theuh theuh a pu khum te pu khum te mai tih e thlum bik a ni anga tih a e va lawm ve mak ve E e va lo a kan chili sem kha maw Aizawl lama mi nia thlum bik te pawh ni maithei a ni nia e a va lawm aw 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 e va lawm awm ve aw aw Ni thum lek a a ei zo vek hman alawm le. E chu ni chu pek leh ngei chi ni chu tiraw. Chu ai chu mai chu a ti nge nge a. A thlum bawk a bar bawk. Aw a thlum bawk a bar e a va tha ve. Rin roll ber a nei ni maw chi ni chu. E tha e chu ti chu pek leh tur ni chu. Pek leh ngei ngei chu sawi na la. Aw e. A tha e tha e. Aw ni chu pek leh ngai ni chu. Aw aw le aw le. Umm. A sawi ta chuan a ni lo maw te chu kan. Aw e a ni te pawh a ni ve. Aw aw. Aw. Chuvangin a danglam tlat a thianghlim a var ser bawk. E va lawm awm ve. Mak deuh a ni. Aw a va tha ve. Khi kan la dah tha ke ni. Aw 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 e riah riah luh leh hunah maw a rin theih dawn e. Ne rin theih vek tikhan chini tikhan cheh khawlh i thlam tin khi a ni. Chini A certificate chini rawn dah chini rawn sem hi kan la ngah mai. E tha nasa nih chu. Khuma phei chu chini in sem a lak hi kan chini dawr a kan lei hi ka thleng dawn mai chu. E lawm awm e mai chu sem leh tur nih chu. A tha e tha e. Awle. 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 Awle awle. Umm hei nula pawmtei pawh bawk lam atangin thlai la a rawn haw a tichuan hei nu mami nen ke a haw rual an tum a nu mami lo nghak a mautuai chu in khawrh haw dawn em? Khawrh haw lo mai ang. E khawrh haw lo mai ang maw ania in khawrh haw chuan in tlai viau ang ke in in haw dawn leh nghal a. Tlai bing te veh pahin naktuk lamah. Aw ni mai. Kan lamah khan kan hmu teuh a maw? Eng bai bing maw? Ai mautuai. E e e e. Nghak tur chu awm ve nual tawh. Aw awm tawh ang. Fel teuh teuh thin khawp mai hei. An thin dunin a inhau a hei. A inmawhpuh nu mami hian hlo thlawh la duh sia hei tlai tulh tulh a khua a rawn tha tulh tulh bawk sia. A rawn thleng hma em alawm. Umm pawmi hian a nghak ve tlat bawk sia. A hma pawn ka sawi tawh thin khan ni pahnih hi umm TKP a OB ve ve an ni a an chang sang khawp mai hei an fel pawn fel. A rawn mawi em mawi lutuk tichuan khi ni te pawh tlai lamah chuanin a rawn lang ve ru ru mai a tlai tulh tulh a khua tha tulh tulh leh nghal mahse eh nu mam thlo duh tawh lo mai ro tho si leh e vai hmite a tam dawn lutuk tam dawn lutuk a hrehawm dawn lutuk umm. Chawhnu dar thum leh minute 20 a ni a, an inthlem an inthlem a ti hianin an haw rual thei dawn ta hram e. Umm mautuai hei kawng sirah lo awm a aw pawm te hian khik thlu dawn a ni aw khik. a hetah double kick aw tha em maw mautuai awm tam tan umm hei mautuai pawh en duham chang chang bawk a nula duham an nia ni pahnih hi umm kawnah kikawnah an kheh dawn a ni an hram dun reuh a ni aw. Tih mai mai an ni hleinem. Lo thlawh ringawt lo pawh i e chawhmeh zawn te hi lui kal te maw an hrat teh mai nia aw. Engtin mai tih? E lui te lal nu duh mah mi a a ni ringawt rawh chu chu lui te lal nu in hmeh e. Te hmu thei khawp mai mau tuai ka hmuh miah loh pawh hei lo hmu zel mai a mit te reuh hi a mak khawp mai. Tia chawhmeh vel an zawn hian an mitmu hi an ti zau thei a mak deuh mai nula mak an nia Lalnuma mi lut thla ve thung dawn a i hmu mi chem hi keng duh lo mi e ka rawn khik ve ang a Back kick in nge engtin nge Rin aiin rawn hmu hnem phian hei rawn khai chho tun tun I va han khik thlu hnem ve lui kamah chuanin tunah hian an lian zawk a mau tuai tawh a a zia zawk. Chawhnu dar thum leh minute 44 a ni a, kikawn kan thleng tla tichuan hei helaiah hian tanky a awm a helaiah hian hei an kheh nghal a, tho sin ah hian tam khawp a maw kut thi e tih chet loh hlek chuan a che lo lai apiang ah khan sawm sawmhnih vel rawn bei nghal thin a ni maw pui khawp mai umm nula mau tuai kheh te pawhin la hmu lo maithei sin hrap dun ve reuh a nia vawikhat ei chu tikhan kal pahin awm mai lawm a kawr te hi an paih lo tur a inlo ngai leh ringawt ange an paih leh thlap dawn a ni e Mary pawh hei heta hi rawn lang hlawl mai i fe mi e i thlo nge thlai ka zawng ve e e e eng i thawn tawh mi thlai vung an a rawn phur a e e va rem chang ve hela tui dawn kawn ah e e e e ni e kumin chu tui dawn kawn lamah hei a insawn a ka intawng khan ang reng khawp mai. Umm.